khomu choi chungchang hi tuntum chin soi vele thungang o kung sang hazukwa som pakat khan ngopa a lai pong sa wathang kam ho chuan achem le veibel suma ada a kaleng don ati a achuak le ngala zanri ai huna po alo la holo awangin khochung in zong an zonga an hulova chung te chuan tlangwal an puna ram hnuaya an zong ta a lai pong chu ram huai hobin thingka ka an lo zepa anwa mu chuan sang lian an aminga chala i thla alo phange ti in a han la thla a engtin nge an ti che ti in an zota ani chuan an ma ni chu tam takan ni no pangte hian amanin min mana min kai je me ani ati a lai pong chuan liam eng ma anei lawani tin hemikum joni som pakwa a ngo pakwa nei no ka chu ram hoi hawin an soi sa rep boka hemi tu khian nei no ka chu jing taka achung te tho mai na thawa veibel te po azu a daipon lama akal ta dei meya tuk thuan ei hun po a alo la holo wangin achung te chuan a hniak chu an chui ta a thingluang chunga akal te an hu a hladewa si a ram hoi ho chuan nei no ka chu an lo da a amal puiru an ti tle saka plathum zet a tho theilowa nei no ka hi pathian thu oi khovel lama tlan le ani a hetia ram huain an sui saknu hian pathian thu a oi le ta ani lunga khuwa tingtong role le a udare chu kumsang hazakwa som pakhat april ni somni pasari khan rama an reka jing an tho vele role chu tuichoi turina kala a u chuan alo ho harmange ti in azuk zonga anwawa chuan anaw ipte chau azuk mu a dari mang ang chu khuwa a ho a achung te ahrila ka ula in min chang si lo sakina si ani ang ati a tlangwal an punta a tlangwal zong chu role zong turin ram toya an tlan liam ta a role chu khokar kong puya ama in achuaka mi in an bekin chana chang a reme lova hei ka a katlan bo wani ati a bala darlon khuwa lol sakiya khuwa a kal turin a mu a khoya nge ikal do na ti ani chuan kalo kalmai mai ani ati a bala chuan khuwa roiluta zanri ai khama role zong tu tlangwal pahni po lol sakiya khuwa chuan an lo thleng ve a bala chuan in mi zon chu khu la ya khona thleng ma se zanina chuan la in mu tir su ala har chiang manglowa alo hla bang cheu ati a ani chuan ni e anti a atuka bala chuan role I har to em ati a ani chuan har to e alo ti a bala chuan chuti ani chuan hei puchunga ti thian dun hi nangma lam turin an lo kala zui ho ang che o ati a role chuan ole ati a chuti chuan bala le role chu ama zong tu tlangwal pahni te chu an ho ta a role chu abo dan an han zota ani chuan khatia tui kazuk choi khan ka kianga are khup ka ria a ka ngai tu na aboi ta vek maya luidung ka zo chho chu ka rade uriai ruaya suang pui lo na kal katuma luidung chu mel khat vel ka zo to ma se ka kir le ta a hitlama hian ka kalta ani ati role te khuwa an thlen don nei chuan mi in min lo en huanga awan za thlak don ve o ati thina bala chuan enga nge iza ang iti loini heklo ati a ting tong khopeng an thlen chuan anin thenta ani damlai thla chungchang hian soi vele ila kumsang ha zakwa pariat july ninga khan suang puilo na putar kumzau pa on suaka athi a vokpuin an thisena fatu deng bunga chuan mei avil lain ente u khipui pem thangan thlai chi sa athur min baratumania min chanro u ti ina au vaka pem thanga chu an khomi tho ani a midang chuan an hu ve thei chuang lowa deng bunga chuan min barta ati thina a ngoi chu athi su maya pem thanga chu lova a fe lai ani a deng bunga chuan a hlau em meya mithiral ho te chuan hlau su han en le te al omem an ti a ani chuan a han ena khi pui a zuk mai akut thinga satui ki sa ati ani ang ati te a ati a mi te chuan awamak em an ti a sa po chu an ei du tamang lawa tlai a chuan pem thanga fe chu alo ho a voin chu kalu anamange na po ka thok pe lo thlama kamureng maya kamu manga chuan on su ka thlai chi asabelte zenin galo in thria a ti in anupui hne na soya anupui chuan
deng vunga hi adu mai me emukan ti a kan pa hian alo zen tak nge ni don hi ati a alunga ya atrap tameya pem thanga chuan enga tinge itra fo chule ati a anupui chuan a hril mai ngam lawa anua chuan a hril ta thawa voina kan mithiral na chuan eng madang an soi a omlo khi pui pem thanga thla in thlai che sa athur an ti a mithiral ngam po anom lo nangma an hlau che ani ati a pem thanga chuan keipo ka fe na chuan ka han muser ser thina isoi ang chuan sabel chu ka zenin ka in thria alo ti ve poka alungai hle emeya ka thinge ei don ani ati a aro khom dan tur te asoya ma se chuwang chuan athita mai big lowa saka mak chungchang han sei chun zom leila kum sang ha zakwa panga khan tat kong khu a budale athian ro khola la chu ngal rual nu chu in an chuaka ngal rual thom chu an thria a an ve a an ma chuan thingluang alo oma thingluang bul loka chuan ngal chang alo oma alo tho thuta buta chuan han ka ngal thuaya ngal chang chu atlua chu vele a thian pa ro khola la chu sangal sa tum chuan atlan pheya ma se atluk na ninge ya an thria ta chuan eng ma an wa mutalo top mai atal na chu an han ena nim te chu apesun maya ma se ngal chang hnik re ngan mulowa sakin hiak lui em chaw an mu a amak hle mai atluk nu po in ake chiang dewin kan la mu a sakal ke nge chu ani si a an tia mumang mak sipir ko pui thiam chongmoi chuan mumang aneya ti hian soya kan khuwa hian khol an lo tam hle meya ke ni chuan mi khol panga kan thlenga kan kum thlang te ina hian pathum an thlenga midang te thlen na ero ka helo mi khol te chuan itlang lamang u an ti a kan kum chak tlanga an lam dual meya chon te vakul chang te an tun ngo meya an ho tu de pakhat chu athina mul dur meya a mul seiram chu kutpha chin hi ani la an han rila pakhat chu kala ria adang ero ka helo an la ril chu hei hi ani keima tlang nin pa kalo lami ni hi china chang sial min hlan lo chuan in si phir khwa zong in triong nge yang an lo ti a chu mul chu isang u an lo ti a an lam dual reng maya tin na ki na chuan ikal tong u an ti a an ho tu chuan sial min pek lo chuan ni hi cha mang u a lo ti a an lo tam hle maya pon sen te an lo zar dur maya an lo en tuaw maya na ki na chuan ka lo hlau tal hle maya ati a azing tho chu athlabar hle maya apasal hne na arila apasal chuan mi khwal thleng thei po kan ni lo hi kan tram ve nen cho kan fu nanga kal ro se ati a tin van tlang chuan mumang na chu enga ma ani lowang an ti a ma se midang mumang po atha thei talowa zanhu na mumanga po in si phir khwa zong in triau don an lo ti a van tlang mumang reng chu atha thei talo veka upa te chuan sial ipemeng u an ti a ni som pathum thlariat kum sanga zukwa som pakhata sial chu an peta ani he tu hi mizo le vai chanchin bu tanga lak chu ani a lalmu ka chuan ale khabu kum sanga zukwa somret pariat achua zoram thimata enga tia chuan he ti hian soya mizo le vai chanchin bu kha kum sanga zukwa som panga thleng ka chiar kim veka an thu chu tam ber chu ram huai thu ani tlat mai kan khuwa ram huai kan hu ti hi achuak tam hle zuk nia enga tingi ram huai thu hi an chu tam em mele tia zo na chu lal zong kha bursa pin asom na chuan in khuwa a thilmak deuh a oma piang in ronziak ro ati wangani zia tur dang a om me lo ani berang chu ati ani kumsanga zakwa som khan eizola ko ran in khom pui presbytery an neya an thongai tu pakhat chu ramhuai in mring atina theim ti ani dr fresara chuan damlo zatam tapka enkol to a ramhuai na thore reng kalam mulo chu wangin min tina theilo ti chiang ani lom ni ti in asoi nge ani atop nan vai le khoram huai an soi veleila kumsang ka zakwa pathum vel khan vai le khuwa khuang lenga chuan ramhuai an tam khop maya khobul mai mun le a om munan khuara apakhat na chu an kho chim lama sia oma chu ramhuai lal ber om na ni apani na chu mar lama chuan bung pali adinga a huai ming chu chon pui lali ani apathum na chu veng mong lama sia oma apali na chu tlang dung lama chuan mitung ka kho an om bokani
an inlar na masaber chu chun pui lali hoten an khulal pa vai hleya an buan thlu a amang ang em meya a khuate chuan ti ngaina an threbok si lo mi pakhat chuan zol nei ka ni a buan thlu tu chu an ko te u kan lo kha wange ati a ram hoi ho chu an kova zol nei chuan lung oi lo na in nei em ni in nei chuan boma ar khala ula trin ro alo ti a ram hoi ho chuan ole an ti a ar chu an jen chok ta a ni thum hnuwa chuan an kho chim lama si ram hoi ho chuan du lei an buan thlule a chumi tum chuan vai hleya khobul vela ram hoi ho chanchin chu apuang ta a ma an lai chuan mitung ka kho an lal bera nima sela apong apuya mihring ti boi le lak mai an manawangin pathianin atitlom ta a tuna phei chuan dai chaklanga an oma kini kan lal ta ber ani ati a upa pakhat chuan heti hian mi khuwa a in local fawa in lal te po in an phalem ni indu du a thil in ngen te hi atia ram hoi ho chuan oi love misual deuh ten aruka mi anwa soi sak hian kan lalin min tan ngam si lawa pathianin min threm mek thina tuna chuan du eng ma kan nei lawa kan lo leng mai me ani antia tin ram hoi man te chuan zu te an in thina zu in ngai lo po ni se an ko chunga ram hoi alu awang chuan an du hle thina ni ni khat chu ram hoi ho chuan midang an buan thlule a mi te chuan khi takile ram hoi in mi abuan thlule anti a tin heti lai hi zosap sikulkal boy le do khamate vai hleya khuwa an omlai ani a ram hoi buan thluk te na chuan do khama chu a han chowa zu ka du zu min pek lo chuan ka kal lowang ti in alo awa do khama hne na po chuan zu min pero ti in alo ngen le boka do khama bula chuan boy po han chho ve a ram hoi buan thluk ne na chuan enge i du le kan nei chuan kan peng chia kan nei lo chuan kan ngai tu ang ati a ram hoi buan thluk chuan boy chu alo haw le ta atrap mai boka boy chuan tu ma in ompui su azrui lungpom atrap mai me ani kha kalsan vek ro ati a pona chu san antuma ma se in chunga mi te chuan lokal su ti in an chela boy chuan ram hoi buan thluk ne na chuan enga tinge itra mai le trap lovin mihring takzet ini chuan in soita che zaklo tur le idu chu soitura local ini lom ni tu ma iza turanom love a hanti a ani chu atrapa boy chuan azo na ngai chu goithuma zot nuna naki na chuan eng ma ni love ti in a hosanta a an ho nu chuan zuno khat an pe a harta ti in boy chu an ko le ta a boy chuan awamak em vele kabula eng ma soidu mang si lo in hne na chau soidu tamai atia mi te hne na chuan ram hoi dang chu lo leng le se gawan ti em vele atia ma se an khuwa acham chungin ram hoi dang chu anin lar talawa khuwa mi te chuan ma na chuan khuwa acheta zu anina piang in ram hoi en local thina sin anti a mak anti hle a boy le do khama te vai le khuwa anjin hi october thla ani a zirtir turin ankal anterngota pathian thu soi tur anni arin omjok tin lalluya khuwa chu in som pasari anni a zol nei somni pathum man oma andu to ka zu anin chuan an zol anti chuak sup thina champhai bial chaprasi chalthriangan chuti anom chu amu a mak ati zia soibok ole du tok le phot mengam khang thil thing te kha kumtam takaral ta mi mizoram apu christian kan la tamma christian na tri atir hun lai mi te ni a khang hun lai kan ram hoi te hi an lo tamin an loin lar na sa hle ani ti te kha thre ve mei tan kan soinum le ani thre lang chungin kan chiara ani su le do rum ma min lo thathiam don nia kan lo me